Awle hei tun tumah hian ka bulah MLS a assistant coach Lailian chhunga chinzah a awm leh ta a ni hi hei an training mek lainga zu ti buai a hun min pe dawn a kan lawm khawp mai a lawm thu kan sawi hmasa ni sela tichuan heng club in buatsaihna hi ah Zaman Nangmahni team head coach atang pawh kan lo hre tawh a, engemaw chen kha chu lai chuan thil dangte pawh ka sawi duh i nih kan ring a, nang pawhin enge inbuatsaihna hi i duh khawp em tih lai kha min siam sak hmasa teh. Nia, a hmasa berah chuan hei hun min siam sak an lawm khawp mai a. Nia, inbuatsaihna hi tung kum hi hei kan duh ai chu kan tan tlai deuh hlek a, Aizawl kan rawn kal hmain Lawngtlaiah kar khat tha vel kan kem a, full team angin chuan kan rawn phei a, inbuatsaihna chu tlem deuh chu kan tia. Amaherawh chu nge football ah chuan hun kan neih ang ang hi tangkai taka kan hman zel hi a pawimawhin kan hria tih hian kan ti chho zel a ni e. Beisei nei sang em MPL season thar lam turah hian? Nge nikum lamah khan semi finalist te khan ni thei a, chuvang chuan tun kumah pawh hian kan beisei nikum lam aiin kan beisei a sang dawn a, chu chu players ah te pawh leh team ang First season ah khan semi final khan lut tlat mai tawh basic a sang lo thei lo ni leh lamah chuan. Semi finalist kan nih tawh avang khan tun kum ah hian chuan champion tur chu final kha va luh phawt a ngai a, finalist tal hi chu kan thleng thei ngem tiin rilru in ka inpuahchah mek a ni. Nia champion rilru kha engah mah hma khan put hrim hrim kha ngai a ni le hemi club dang in elpui tur te in ngaihtuah tel lo thei dawn lo a entir nan an transfer kalpui dan chi te pawh chulai chuan enge huphurh na te kha awm em a lian em player te ah pawh i hmuh dan in. Nia players hi pawimawh deuh chu budget kha a nia kan hriat angin entir nan Aizawl FC te Chanmari te hi chu kan IFL team kan neih te a ni a player chungchangah chuan va el phak rual an ni loin kan hria a amaherawh chu keini hi Lawngtlai atanga lo kal kan nihna angin sawlam Lawngtlai te Siaha leh Lunglei lama players te a tam thei ang ber te team a han dah te pawh kan duh a chumi piah lamah chuan district dang atang te pawhin Kan phak tawk a, a tha thei ang ber chuan kan in la khawm in kan hria. Umm, ani leh in head coach Zama chung chuan kan zawh daih teng che. Ani hi enge a coaching style hrim hrim te amah hei a hnuaiah te hian in rawn thawk ho ta ama ho in chulai chuan enge i hmuh dan ani hi. Nia Sir Zama hi eh mit dang coach danglam tak a ni a han ti phawt ila. Hei pressure eh team ah leh players ah te pawh nia nga hemi a team chhung hrim hrim ah hian pressure han siam vak ang chi hi ani chuan a nei miah lo a tin a bik takin players te hi professional takin a deal in ka hmu a eh enge an theih lohna piah lam ni loin an theih an lo thiam tawh sa atanga hmasawn thei turin ih a training pui niin ka hria a chumi kawngah chuan danglamin ka hria a fakawm hle pawhin kan hria a ni. Nia zama player a nih lai pawha hetah sang tak thleng kha nia sang ber thleng ti tiang tiang India tan te pawh tiang mi lo chher kha ni ta chungah chuan coaching ah pawh ti hian experience a lo nei ta nual a amah chu inchel rei thei dawn lo tih te kan lo hria chulai chu enge ngaihdan. Nia MPL thleng hi chu kan han beisei phawt ang a, chumi hnu lamah te chuan kan season han tawp sela kan result a zir te pawhin a piah lam kha chu sawi chauh a thei tawhin ka rinawm a ni. A tla chawp te pawh a la thei reng a ni le MLS chu Lawngtlai team a ni ta a, chulaiah chuan enge a hau tak bik em a harsa bik em tih lai kha zawn a awm thei niin kan hria enge. Nia. Team dang chu Aizawla in nghat vek an ni a, keini Lawngtlai atanga lo kal kan ni a, a bik takin hetlaiah kan players thenkhat te chhung te emaw han awm remchahna tur nei mai lo te pawh kan awm a, chutlaiah chuan tihian flat pakhat kan luah a, tihian kan han awm Team angin luah tawp a? Aw aw, keimah in ka awmpui hlawm a, hetlaia team Aizawl chhunga team awm sai chuan tlem chuan kan ho tak deuh kawng tam takin sawi dawn chu sawi tur kha tam mai thei a, kan ho tak deuh chuan kan hria. A nih leh a club board lampang te pawh a ti ta ila, a club hotu lampang eng nge in thaw ho na eng ang chiah nge tih lai kha min han sawi sak teh. Nia kan owner hi Sir Paul-a hi Doctor Paul-a hi football hmangaih leh hmasawn saw lam kan hmasawn theih nana min pe em em mai a ni a, nikum lamah te pawh kan lo hre tawh a. Chutlaiah chuan ama ho hian kan thaw ho na hemi team kan din chhohna turah pawh hian han tarlan pakhat kan duh chu players kan lak dawnah hian kan sawi ho a, kan sawi ho vek a, tumah duh duh chumi chu chumi chu kan ti lem lo a, kan sawi ho a, chumi tang chuan a tawpa players kan tehna chu a discipline a tha em tih zel khan chumi tanga discipline tha atanga team din kan tum a, i a board lam leh coaching staff te pawh kan thawh ho na a tha khawp mai. Paul kha kha nia kan hria club din tu a kha kan ti lo thei lo ang a tichuan MLS tih hming chhuah dan te pawh hi a ngaihnawm phit in ka hria chulai chu min an sawi sak lawk teh. Aw ni MLS hi hei thenkhat chuan MLS tih khan thil enge thil dang daih lam tawh emaw khan ti thin a amaherawhchu chu a ni lo tih lai bawr velah kha ching deuh hlek a i sawi kha ngaiin ka hria. MLS hi Sir Paul-a fate pathum Madeline Larry leh Sebastian chu mite hming pathum chawia phuah a ni a. An hming bul theuh kha tawh. Hming bul theuh kha aw. Chumi chuan MLS FC tih kha an din a ni. Hei a eng emaw zawng tak khan a hlu riau, a hlut riau na, a dang dai riau na lai kha, a hlut riau na lai kha niin ka hria chu lai chu kan zawt kai duh hrim hrim che a ni a. Tichuan eng nge nangmah bikah he MLS i tia in ho ta a tah hian eng nge hlawkna tam tak i chhar belh te pawh kan ring a tin eng nge nangmah hrim hrim ina mimal taka i thlir a i beisei. Nge team ah hian inchhir kan sawi ang khan kan head coach hi players ang pawh experience lo nei tha a ni a tin tunah A license holder a ni bawk a chuvang chuan an bula han thawh pui hi ka phur khawp mai a keimah pawhin thil tam tak inzirna tur ka nei bawkin ka hria a chutlai chumi kawngah chuan ka phur a tin naupang enkawl hi a mimal tak ang pawhin kei pawhin nuam ka ti hrim hrim a a football a hi chutlai chuan zir tawp awm thei tlat lo a zir zawh awm thei tlat lo football chu kan hriat ang khan zir zel tur hi lo awm a chutlai chuan nuam ka ti a chuan nia a team anga kan beisei na angah chuan nichina kan sawi tak ang khan kan tum kan rilru a kan tum dan chuan final te hi chu han thleng ve thei ngei ila tih kha kan beisei a kan naupang te hi kan players te kan belh duh lawk chu technically chuan top tak tak chu an ni lo mai thei a amaherawh chu an inngahna hi Pathian leh an thuawina avang hian malsawmna dawng tlak an awm phawt chuan malsawmna hi kan dawng tih kha kan beisei bawk a ni. He mahni pawh top player ni tur khan potential kha nei hrim hrim a tam tak hi naupang tak tak khan la ni bawk ta tawh a tha hle mai hun tha tak min pe a kan lawm e. Kan lawm tur a ni pawh. Awle hei tunah hian MLS midfielder an khai pa tur te zing mi te pawh a lo ti lawk ta ila kan sawi sual lo vang a Kerala hmangaih kima hmangaih kima tih kan hriat thin a kha an rawn ding ve leh a ni a an training lai kan ti buai hei tih hian kan duh duih kan kawm kual vel a hun min pe zel a kan lawm hle mai a a tharin lawmthu kan sawi ni ta sela tichuan Midfielder nihna ang in inti teh ang. Tuna i khelna MLS team hi enge i position hemi midfield area hian in tha tawk em? Umm tha tawk viau chuan ka hria. Tia en mai chu maw. Aizawl FC lo khel tawh a, Chamari FC khel tawh bawk a, chuan chuta tang chuan MPL experience pawh tha tak i nei tawh ta. Chumi atanga thlir chuan tuna i khelna hi enge i beisei dan? Player hi midfield bikah phei chuan kum upat tak hi an awm lo a keimahni ah hian hei a rual khai kumah pawh naupang rual khatiang chi kha ania inkawm rual vek an ni deuh maw a boruak pawh a tha a kan tha viau turah chuan ka ngai a nih leh enge tlar hma lam enge in nei tha tawk em striker hi forward lampang hi aw pangngai viau A nih chuan forward leh han link up vel pawh a nuam viau dawn maw tawh. A nih leh tlar hnung lampang a zawh daih teng che thil hrang hrang kha zawh zawh che kan duh a tun tumah hian tlar hnungah biak a ho in an ding dawn a ni a chulai chuan eng nge in tlar hnung hi an rinawm tawk em nge nia la thawm la inthawm that deuh hlek ngai ni a i hria. Kan defender te bikah chuan hliam neuh neuh nei hi an awm a, hemi tih loh aia hliam te an dam kim chuan kei chu tun season ah chuan ka beisei chu sang kan defender bikah chuan. A nih leh in squad depth hrim hrim hi enge a chhah tha tawk em? Umm a in balance tawk ka ti keimah chuan. Ekha midang pawh kan lo kan lo zawt a kan han zawh kan han zawh kan zawh khan team balance lai khan in sawi kha a ni zel mai a chuvang chuan team balance hi ngai pawimawh in ka hria chulaiah chuan hemi team balance chungchang hrim hrim ah hi enge ngaihdan? A hei ti mai ang club dangah chuan enge position tinah te pawh tia han sang vut te khatiang chi hming lo lang te khatiang khan awm a keini ah chuan ni ve lo a a rual khai vek a khatiang ha kan thatna tur tak niin ka hria keimah chuan. Ani leh mimal thil deuh khan zawt cheng a MLS sawmna in pawm la te hian inkhel dawn inkhel ta a ni a tah chuan enge Engtin nge an sawm thluk che inti deuh teh ang, engtin nge i pawm i pawm tak mai inti teh ang. Nia hei kan hriat theuh angin coach hi Sarzama nia i zawt sia te pawh tikhan kan lo inhrawn tawh a. Min sawi hmuh tih la chu aw a tiang deuh chu ni mai. Nia, in hriat chian sa phei kha chuan thil kha a lo nuam a, hmasawnna te pawh tam tak keng tel a. A nih leh hemi in in training system hrim hrimah hian eng nge nangmah hlawkna tam tak hi chhar belh te pawh kan ring a, chulai chu min sawi sak teh. A thar hei ti mai ang nikumah te pawh kan englo tho a, nikum nen chuan tun season chu a inthlau pawh a inthlau a, practice pawh a nuam pawh a nuam a, hahthlak pawh a hahthlak a, thil thar zel a nia, a tha lutuk. A nih leh MPL season thar huphurh nge phur tawh nge enge min han thlir lak sak teh le? Phur a fifty fifty vel ni. A nih leh tawp ber atan hei MPL ah sawiin khan experience tam tak i lo nei tawh ta a, MPL ah chuan enge tawnhriat nei tam pawl te pawh kan ti thei cheng a, chutiang chu a ni a, chuvang chuanin he kan Mizoram top league ah hi Nangmah tawnhriat atangin nih chu eng ang chi hau tak leh harsa nge ni? Ahh nia Mizo te hi kan kan game hi a ranga MPL ngat bik phei chu tute pawh kan inhre chiang vek a han ti dim dem ang chi kha awm ve lo kan ri pawp pawp a attacking te khatiang ang chi te man to man ang a nih pawn khatianga inchheih de de ang kha awm ve lo a kan ri pawp pawp a hei hi a harna lai tak a niin ka hria. Hei tunah hian ka bulah hian MLS player pawimawh an key player tur zing ami Felix Lalruasang a awm a, Serchhip player tha a ni a, ah tizawng hian sawi teh ang a ball sep thiam zia kan hmuh thin kha viral chiam kha tu thleng a kan la en nawn thin a kha a ni a, eh ramhnuai athletic tan te pawh a khel a, tin Chamari FC tan te pawh a lo khel tawh a. Chutiang chuan Mizoram hemi kan top club hrang hrang hian lo sulhnu lo nei nual tawh a ni. Chutah chuan tun tumah erawh hi chuan MLS tan an khel thung dawn a, MPL season thar la awm turah hian eng nge i beisei MLS kawr ha chung hian tih lai kha kan sawt hmasa ber teng che. Nia hei MLS hi tun season atang hian ka join dawn nia. Ka rin aiin An management lampang pawhin fel fai a, hei MLS team a ka tel thei hi ka keimah pawh ka lawm khawp mai a. Tun hei I day kan han tan chho nia, rinaiin kan team performance te pawh a tha a, chuan hei MPL kan hmachhawp a la awm bawk a, players leh coaching staff te kan tha tlang a, hei ka beisei pawh a sang khawp mai tun season chu. Enge in head coach Sarzam hi hmuh dan? Nia ni hi Hei professional player hlui lo nih tawh na te a mi guide na hnuaiah te khan an awm thei kan van nei a chuan a hnuaia khelh pawh hi hei a nuam chho dawn riau mai hei a chungah beiseina pawh a sang a chuan hei a training dan te leh player ho a manage dan te a nuamin enge ka inlungrual tha a hei beisei sang khawp mai. A nih leh training a ta fem? Aw hi pre-season kha drawing kan nei rei lo a mahse kan nei chhunah khan i tough khawp mai hei. Eng chi eng ang chi nge tough a sawi teh? A kan kan tlan nasa aw i chu chu ni mai kan work rate a that angai em aw ani chuan zam Sarzama chuan enge han in thlah deuh han zel thel deuh kha ngai thei dawn lo tih kha chu a lang thei ang a chulai chuan a ha pawh a thlak deuh ang a. A i Players hi a lo nih na ah pawh aw a pawimawh ang chi chu a hre khawp mai a hei ih keimahni pawh hma kan sawn a hah pawh kan hah viau a mahse ih nge players ten ih kan hmasawn theihna tur kawng hrang hrang a min pui ka ti mai hahthlak viau mahse. A ni leh a tawp nan nangmah mimal thi deuh khan zawt cheng a top scorer nih nih theih in beisei em? Tun Goal goal khung hi nangmah nena in in hnerem tak bet tlat kha a ni ve chuvang chuanin top scorer ni tur kha tam tak chuan an lo ring chein ka ring a chutah chuan nangmah in ring tawk em? Nia a top scorer han ni chu chak awm mahse aw i han a inkhel hi i ka nuam tih ber a nia i pet goal te kha chu i a lo thleng ve mai turah khan ka ngai a i goal han score te hi chu mahse a theih chuan top scorer ni te pawh a chak awm khawp mai. Awle tunah hian MLS team captain Lalbiakzuala biak a season hmasa te pawh kan hmuh kha tlar hnungah F a lo inkawp a lawr zuah mai a amaherawhchu tun tumah chuan F a hi awm ta lo an team ah chuvang chuanin biak ah hian kawppui thar te pawh rawn nei dawn a ni a eng pawh ni sela hemi MLS team ah hian captain a nih avangin Ani hi kan kawm lo phal lo a inti thei ang. Tichuan inbuatsaihna chungchang te pawh zawh che kan duh a, chutah chuan inbuatsaihna hemi in coach Sir Zam ho hian i in duh khawp ang a ni em? Umm ka lawm e hmasai. Aw. Kan inbuatsaihna kha chu Lawngtlaiah khan College vengah khan kan game a, kar hnih dawn ang, kar khat leh nili ang a nih chu aw kha kha kan in kan practice thei a, kawng a chhiat vang khan khami tawihpui sat lei min avang khan an duang hmain khaw dang ami Sarzama pawh an lo kal hma thei lo a, chuan an lo thleng a zing leh tlai kan practice thei a tin chuan kar khat leh nili ang a nih chu kan practice. A nih leh Sarzama awm hma leh awm hnu danglam lai nge? Ahh danglam tih ah chuan hemi player leh coaching staff a training a training session pangngai ang chi ah te pawh ni se la ahh kan in kan thawhna tha a tha zualin ka hria a chuanin practice na pawh hei a hun leh hmun a zir khan training pawh kha a nuam a ni leh a ni leh enge ih a hau tak A hau tak zual sawt em? A hau tak lo e, kan zawh tawk ang hi ni mai, hemi min kalpui thiam, kan zawh, kan taksa zawh tawk ang khan maw? A ni leh team captain nihna angin in team hi enge duh khawp lohna lai ang te le ni? Chulai chulai chuan thawm tha deuh hlek ila aw ang tiang chi deuh te kha i nei thei ta. A tuna tan chuan Pathian zarah balance ang khan zawng mek emaw hei chuti lutuk a duh khawp lohna te pawh a awm chuang lo. Kan tha tawk chuan ka hria tuna tan chuan. Hemi han tha vut lo team balance a khai ngai pawimawh tih nan ta a tha hle mai tawh team work a nia football chu chuti rual chuan a nih leh sawi ang khan season tharah chuan F a nen ding dun dawn ta lova chulai chuan eng nge nangmah ah engtin nge i i rilru i dawnsawn dan kha hria chak awm. A sawi ang chuan F a pawh kha tha lutuk tho a mahse tunah hian club tha zawk ah min chhuahsan a chona thar a ni ah ka ngai mek e chuan tuna ka dinpui tur ti ila hemi Center bag a ding thei pawh hi ah player tha tak tak hemi langsar vut si lo khan nia a phur awm tawh ka ti. A ni leh MPL hrim hrim hi season hmasa a rawn khel ta a MLS ang chuan tichuan semi final lut a chulaiah chuan MPL hi a hau tak em a harsa viau em? Aw Mizoram a inelna sang ber tih takah har chu a harsa a khirh. Hei kan a game hrim hrim a hi a ro rum viau nge nia enge a tempo a sang viau nge chulai bawr velah chu a game hrim hrim hi hemi MPL game hi hmuh dan. Umm an ang lo a team a zir te hi ni ve a a then chu tactical deuh deuh te an awm a a then chu physical deuh te khan an awm ve a kha chu Thiam kim a ngai fu dawn maw? Aw engtin pawh lo buatsaih that kha ni mai. Umm season thar in hup phur em? Haw phurh lo e, ka chak tawh khawp mai zawk e. In ring viau tawh a ni maw? A ni leh i a tawp ber nan ni ta sela, in team chhung boruak hrim hrim enge an? Aw, tuna tan chuan Pathian zarah a tha viau, player leh coaching staff thawh hona pawh a tha. Awle hei tunah hian ka bulah hian MLS team head coach Lalrozama Fanai Zama te pawh kan ti thin a, ani hi an awm a, Mizo professional player thin a ni a, India tan te pawh a lo inlan tawh a ni a, tin India club tha hrang hrangah te pawh a lo inlan tawh, inkhel a chawhsan hnua AFC A licence holder a ni mek a, ani hian MLS hi kaihruai a, tichuan MPL Mizorama hemi kan tual chhung league sang berah hian an kaihruai chhunzawm dawn a ni a, a inbuatsaih mup mup mai a, naute pawh kan hmu ang a, an inbuatsaihna chungchang te leh eng emaw tul hrang hrang an anmahni hmathlir ang chi te pawh tun tumah hian kan han zawt dawn a ni a. Tawi te an hun kan han la hek lawk dawn a ni. An induh thaw viau nain kan lawm khawp mai a, inchungah hmasa i lawmthu kan sawi ni se la. A chhan chu tiang hunah hian hun bi nei a, training te pawh helai hmuna nei an ni a, kan han lak hek sak a, inthlahrun awm viau a mara chu kan inthlahrung lo lui ni te tih te pawh kha min han hriat sak ta se la. Chuan a hmasa berah hei MLS in kaihruai i kaihruai mek ti ta ila, MLS in an sawm che inpawm ta a ni a, chulai bawr vel i indawrna leh inpawm chhan lai vel chu hriat a chak awm ka ti mi a sawi hmasak hmasa teh. Nikum ah khan season hmasa khanin an head coach a awm loh hnu khan mi rawn bia i Churchill ah ka awm lai ni ka thei ta si lo a chuan tunah hianin ka rawn chho hnu hian mi rawn mi rawn be leh a nikum ah khanin ni e a rem chuan kan ti dawn nia ka lo ti sa tawh bawk nen leh khulam ka thawhna lampang tur A la remchang lo vangin hemi MPL tun MPL season bik chhung ang hi chu kan in be fel khan deuh nghal mai. Nia chulai chuan a ni leh hemi kan tual chhung football hrim hrim hi kan hriat chak chu an tina Mohun Bagan thleng khan nang chuan experience i lo nei ta chuvang chuan khalai atanga han thlir thlak khan enge kan tual chhung football hi hmuh dan? Tunah chuanin hma kan sawn tawh khawp mai ka ti hei entirna tan MPL 1 te thlir a tun han rawn compare te chuan kan game tactically te hei enge a hma te chuanin long ball pet pup pup mizo in um tawp ang chi ang te kha tam a mahse tunah chuanin hei kan game thlir hrim hrim hianin team tin hi enge build up tih te counter press tih te enge shape team shaping tih zawng zawng ah hianin hma chu kan sawn ka ti khawp mai. Ani leh player te chungchang bik hi enge. a player mal ang khai ang hian ti ta ila player hrang hrang te hian in lo enkawl ta in lo kaihruai ta. Chutah chuan hman leh tun tia kan hmasawn a an thlir hian hmasawn a i chak em? Umm chak tho a, a improve tur tam tak chu a lo awm a, mahse hei tunah te chuanin ih professional ang deuhin an kal ve tawh a players te pawh tun hma te chuan gym lem lo va kal tawp khatiang te khan tunah chuanin hei gym te kan ngai pawimawh a mahni diet te ah enge strength and conditioning tih te pawh kan ngai kan ngai pawimawh tawh a mahniin chu chu hma an sawn ka ti khawp mai players ah pawh. A nih leh tun MPL season thar la awm tur atan hian engtiang chi nge inbuatsaih? Tunah hianin MLS ka enkawlna hi kar khat vel pawh hi ka practice hman lo mai thei ka hriat sual loh chuan maw ni ruk nge ni sarih aw kar khat ang a nih chu khami kha nia game ngai bawk fitness khawih ngai bawk a tunah chuan preparation idea pek hi chuan kan nei tha ka ti lutuk lo a mahse engin kha chu chhuan lam a tling lo a ina team dang pawh tiang tho khan nia player in nei tha pa ngai bawk a tawrh chulai chuan player chi chu ti zawk kha sawi lawk teh ka sawi duh chhan chu ami transfer te pawh a ni ta team te hian transfer a nia inhawng a tihian a nge ka inla tha zel ta chulai chuan hemi MLS club hmathlir ang zawng hian ti teh ang i chen chilh chhung kha la rei lo mahse la chulai chuan eng nge i inhmathlir tunah hian MLS ah hianin dik taka sawi chuan i MPL ni kumah pawh Mizoram ah kawm lo ken tam lo a players lak tur kha i dap chawp ve tak tak kha a ngai a tin Hun kan tan tlai bawk sia players tha kha chu club dang khan an lo sign ve deuh fur tawh sia. Keimah club kha lo nei fur tawh sia. Club an lo nei vek tawh bawk sia. Keimah tak phei chuan pahnih pathum pathum bak hi ka hlak a awm lo a then hi chu an kum a awm sa te leh hetah management lamin a an lo dawr sa tawh then nia. Mahse engin ka beisei aiin kan team kan in balance chu ka ti a mahse duhkhawp lawm lai a awm mahse ih M_P_L dawnah te chuanin players pahnih pathum te chu lak ve theih chu ka inring deuh. Chulai chuan a duhkhawp lohna a duhkhawp lohna lai kha ti mai ang enge la duhkhawp chiah lohna lai kha a position mal chuan a rem lo mai thei a forward nge attacking nge khalai bawr vel kha. Attacking lampang zawk hi tunah hi chuan maw ih ena kan game han ngaihtuah hei forward line lampang te leh midfielder pawh hi duh angin ka la ih khawng tawk lo hret chuan ka hria team tha han tum tur chuan. Chulai chuan nih leh club board lam atangin eng nge thlawhna te dawng tha em? Aw dawng tha e. An mahni zawkin mi rawn mi rawn bia i duh chu lo englo la tiang vel kha mi rawn hrilh a, a lawmawm khawp mai. An thu ang reng viau a ni maw? A tha hle mai. A nih leh team chhung boruak lai kha kan hre chak deuh a, eng nge player te nen inkungkaihna te, hemi coaching staff bik tho ho ang chi te eng nge a tha em? Umm a hei hi chu tuna ri hi chuanin a tira ka join tirh a players ho bula ka sawi pawh a nia. Team chemistry tha kan siam a ngai. Engtin players tha i team chemistry ti che thei kha chu ka duh chuang lo. Tina tin discipline ka ngai pawimawh a tuna tun thleng hian an la zawm tha a. Tuna idea a kan result pawh hi kan team chemistry that team chhung boruak that vang niin ka hria keimah chuan. Nia hei Zama hi a chanchin kan sawi thin a langsar deuh pakhat chu discipline nei tha tih khan inkhelh lai pawhin chuvang chuanin enkawl harsa lo tih kha sawi dan zel kha a nia. A inmil khawpin ka hria coaching a hemi naupang te kaihhruai a inau te kaihhruai danah pawh a inmil khawpin kan hria chulai chuan han zawh belh ta che ila ih hemi eng nge team hotu lam hian tuna in team hi an duh khawp reng em tih lai te tuna in kal tawh chinah hian ah hei a team ang tawp a eng nge chulai chu chutiang chuan ni hram se aw tia eng nge la tan mar deuh na lai la tan nat deuh na lai khi hi awm em? Tunah rih chuanin Tiang kha chu a awm chiah lo a. Anmahni kan club kan club owner lam te hianin keimah hi i inthlahrung ange i duh chu rawn sawi rawh min ti min ti zawk ina keimah hi enge mi va ti zawk zawk chi ka ni lo a tia game a serious top training na thei tawp chhuah tawp ang chi a tia club owner te bula va sawi vak vak ang chi ka ni lo mahse engin chu ka sawi leh sawi hnu Pahnih thum vel chu tun MPL dawnah hi chuan kan inlak ve chu ka ring team te eng nge ti chak leh zual turin. Nia squad kha tih chak kha ngai ve hrim hrim ang a. Chulai chuan tun hemi kan MPL bik ah hian sawi kai leh ta lawk ila MPL hi engang chiah pawimawh nge engang chiah hlu nge i hmuh dan kha hriat chak awm. Kan lo khel ve fo tawh a MPL te chu champion hi kum eng nge Aizawl FC pawh ka lo enkawl ve tawh a. Ih Mizoram a champion hi tunah MLA hianin ih kan kan tum tawp a ni mai tun tun M_P_L ah hian potential chu a awm hrim hrim bawk a awm bawk a tin ih M_L_A hi Aizawl club englo a veng ang a ni lo a khi lampang chin lampang ah Lawngtlai lampang a ni a district huap ang deuh a nih avang hian hei hi kan tang leh zualna ina entirnan kan lo result te that chuanin khi lampang chin lamah football kha a kang leh zual dawn a khami kha kan tum pakhat chu a ni bawk. Tichuan a tawp lam hnaih ta ila eng nge a harsa lampang kha kan zawt duh che a. Tihian MLS in kai hruai a tichuan hei kan tual chhung top league kha a ni ta hei ai hluk a nei lo ta Mizoram ah chuan. Chuvang chuan helai hian a eng lai hi nge. Thil la ti harsa ber entirna a transfer lai nge ni a budget hemi a sum leh pai ang zawng nge financial ang zawng nge khalai bawr vel a kha. Mizoram ah hi chuanin a pawi financial hi ni deuh ber a entirna tanin budget a tam te chuanin players pawh kan nei chhe thei lo hrim hrim a chumi chu a harsa lai ve chu a nia mahse tunah rih hi chuanin kan budget kha Ka va zawt lem lo keimah chuan ka tih chu ka tih tur chu coaching ka peng a theihtawp team tan chuan a ni mai hlawh players chungchang vel ka dawr reh reh hianin ka va bia a ih an hlawh hi ka hriatpui ka hriatpui duh lo a pro ah professional ka nia professional deuhin ka deal tir mai manager ten lo in beru in hlawh chu chu tiang tiang kha ka kal tir a chu chu ih keimah chuanin ka ka tih dan tlangpui nia maw a mi budget leh a mi a transfer chungchangah ah hi chuanin tunah hi chuan harsatna em em keimah ni team ah hi chuan a awm a awm rih lo. A lawmawm hle mai. Tichuan a tawp nan in fans te bulah in fans te hnenah thil chah duh thusawi duh neih ka ring a sawi teh. Umm ka MLS fans leh an chhungkua zawng zawng family zawng zawng te chung ka sawi duh chu hei tunah MLS enkawl turin na hun tha min pe a inchungah lawmthu ka sawi duh a tin MPL te kan khel dawn a ih Lawngtlai mipui MLS tantu zawng zawng te a hmunah a tam thei ang ber min rawn tawiawm thin turin rilru ah thinlung takin team aiawhin kan sawm ni rawh se. MLS FC hi kum 2023 August ni 22 ah din a ni a, a dintu hi Doctor Paul Lalchungnunga Chinzah a ni a. He football club a din chhana hi chu Lawngtlai District chunga thalai tam tak ruihtheih thil ti tam tak a hmuh hian taksa leh rilru piah lamah thlarau thlenga Chhanchhuah theih a beisei avangin he football club-a hi a mission field-ah ngaiin a din a ni a. Tin, he football club hian Bible chang inngahna kan nei a, chu chu thufingte bungthum changruk a ni a. Competition match kan khelh dawn emaw program kan neihin heng kan thuvana hi kan sawi rual chiah a ni. Tin, MLS FC hi enge awmzia tih hi zawhna kan dawng fo mai a, club lamah pawh. MLS tih hi club owner leh president ni bawk Doctor Paul-a fate pathum hming bul theuh lakkhawm a ni a, Madeline, Larry, Sebastian tih a kha MLS tih awmzia chu a ni. Tin, MLS hian nickname kan nei a, The Southern Blues kan inti a ni. Club sum hnarah hi chuan club owners leh president ni bawk Doctor Paul-a Sum leh pa hi a ni deuh vek mai a, zaah 90% hi club president sum a ni a, 10% vel hi thian tha leh sponsor te atanga kan hmuh a ni. MPL club nei hi a ho tak khawp mai a, Mizoram football level sang bera han participate takah chuanin result tha te kan lo duh ve a, chungah te chuanin nia kan hre vekin ka ring a. Club neitu tan hian Mizoram football ah hian chuan hlawkna tak tak a hi a awm thei lo a, chungte karah chuan club owners tam tak te pawh an fakawm ka ti a, tin keimahni club ngei te pawh a owner Doctor Paul te pawh hian ih anmahni chhungkaw ei ai tak tak leh a tuamhlawmna ai tak tak hi he club ah hianin a chhung lut a ni. Aizawl District pawn club kan nih avang hian senso pawh hi Midang club te ai hian chuanin a ho tak hle in ka hria a, midang club engtin nge an in manage a, an insiam tih hi chu kan va hriatpui hauh lo a. Chutih lai chuanin league tan hmain Lawngtlaiah kan inko khawm a, transportation leh accommodation kan tum sak a ngai a, tin Aizawl lamah kan lo phei a, chutiang bawkin transport plus accommodation player engemaw zat kan tum sak a ngai bawk a, club dangte Han ngaihtuah hian chuan a management ah ro ro hian chuan club dangte ai hianin kan insiam tam bik hi chu kan ring. MFA lama kan hotute duhsakna changin nikum MPL 12 ah khan Lawngtlai hmunah MPL round khat khelh a ni a, kha khan rah tha a chhuah hlein ka hria a, Lawngtlai District Football Association ang pawhin hma kan sawn a, tun season ah First Division leh Second Division te thenin bul kan han tan chho ve a ni a. Tin, tun MPL 13 ah pawh hian round khat tal hi chu Lawngtlai lamah hianin khelh leh ni se tih hi a club leh LDFA ang pawhin kan beisei hle a. Tin, a Lawngtlai mipui hianin MPL hi kan hlutin kan ngaina takzet a ni.